Zaian thu tha tak tak a rawn sawi tawh a, kan hruaitu thenkhat te kha ka rawn phone a, he Pu Saia awm a, ani khan hun hmang vek sela, kei te chuan thusawi ngai lo ve, ka rawn tel ve hrim hrim dawn e. Kan ti a mara chu hei remchang min lo siam ta tho mai a, a lo awm khawp mai. Nia, kan program hun ruat ang khan kan kal ta lo a, ih ka thusawina hun phei chu awm lo tlukah ka ngai tawh a, ih chuvang chuan hun rei ka la lo ang a, thu tawi te tak tak sihtir lam atangin tikhan hun a rawn hmang kei serchhip lam atangin minute nga vel hmang turin ka rawn kal a, a ni ai chu ka la ngai pawimawh in ka hria, kilometer 80 vel chuan ka la ngai pawimawh a ni. Chuvang chuan minute thum bawr vel sawi ka tum a, chumi thu tawi te chu ka tarlang dawn a ni. Motor a zam nasa lutuk a, a hun taka thleng tur chuan Ni danga ka zin ang chuan program chu ka insiam ve a, marawh chu vawiin chu enge ti nge mawni duangin kan han lut chak thei lo va tih te kha thupa kan han chawi pah a nih chu. Le kei hi min hre lo a tam zawk in niang a, Serchhip ah kan han awm ve a ni mai a, Serchhip ah pawh Hmarveng ah Hmarveng thlabir ah kan awm a. Serchhip ah pawh min rawn zawt ula min hriat awm mang lo mai thei a, chutiang chuan kan lar lem lo va. Amaherawh chu Pathian Lalram thuai erawh chuan rilru in a vei a, chuvang erawh chuan chu lamah erawh chuan mahni phak tawkin mite hriat lovin chu ram chu Pathian thua chu kan han ngaihven a ni a. Mihring lam hi chuan tih thei nei tlem khawp mai a, Pathian hi kan nghah chu ni mai a. Mami sawi ang khan lo rinawm ve tawp te, a thuawi ve tawp te hi kan tih theih ni mai hian kan hria a. Amaherawh chu eh chutianga kan rilru leh kan ngaihtuahna kan duh vang pawh ni lo ti dawn ila, duh loh chuan a tih theih bawk si lo va. Hei min hriat ve dan turah chuan ka lo vei ve danah chu 28 inthlan a ni ang chu. Khat atang khan chu rem chu ram veina chuan ka nun hi min luah nasa a, 28 hma ang a ni chu maw? 28 ka inthlan a nia, khatah khan independent a chu Pathian thu chu aupui ka duh a. Mara chu ka mihring mihrinna khan a ngam thlawt lo va, eh tlai kaw hnuah chutiang ava tel ve chu kan tum Mara chu lo rem ta lo va, ka lo awm phian a, Mara chu ka tuar hle mai a, eh mihring lamah chuan 2013 inthlan a thleng leh ang tih hi ka hlau ngawih ngawih mai, chumi hma chuan eng emaw hi Kan ramah hian chhiat lei thleng mai se tih hi ka duhthusam a ni a, amaherawh chu khawvel hun te a lo kal zel a, rin lo takin kum nga kha chu lo rei lo khawp mai a, 2013 a lo thleng leh dawn a, a ngaite bawkin min rawn urtu chuan min rawn ur leh ta a, a 2008 a kan tlanchhiat a boruak hreawm zia ka hriat tawh avangin Ka mihring lam chakna te theihna te kha chu chhuan tur a awm lo. A awm lo lutuk kha zahthlak zawk a ni. Chutiang khawp chu a nia. Chuvang chuan tumah pawhin ka rawn duh lo, rawn chiah pawh ka ngai lo. A chhan chu rawn phei chuan ka tla hneh dawn lutuk a. Chuvang chuan 2013 ah khan zahpui awm takin ti mai te mihring lam tawngkamin Independent in bial nia chu ram thu chu ka lo tlang a pui a, Pathianin a min pek ang ang te ka lo sawi chhuak a, chuan 2018 a lo nia hei Pu Zaia te a 2013 ah khan 2018 ah chuan beiseina chu ka nei lian khawp mai a, nia kha 2018 a lo nih chuan keimah chauh ka au ta bik lo a, kan lo ri ta chuah chuah a. A lawmawm khawpin kan hria. Chuan hei 2023 kan lo hlei leh ta a, engtiangin nge kan ram hian chu kalkawng chu kan zawh zel dawn hi ka thlir thiam bik lo a, amaherawh chu kan khawvel dinhmun he Mizoram dinhmun ka ngaihtuah hi chuan tizawngin sawi tai la pawi sawi lo nu nau kan ti dawn nge ni? Chung mite thih hnem tawh zia. Kan ngaihtuah hi chuan mi tam tak hi chu dam tur an ni, lawm tur an ni, hlim tur an ni, an ni ang ni tur hi tam tak ni si lo hi kan ramah hian kan invui liam hi tam tawhin kan hria. Chuvang chuan chutiang chu thleng tawh lo sela hi chu ka ti ngawih ngawih a, chuvang chuan Pathian miten he ram hruai ngai chu an kutah hian awm tawh se tih hi chu ka duhthusam mai ni lo, a tak hian thleng se hi ka ti ngawih ngawih a ni. Chumi ina a hrin lo avanga a nghawng nasat zia hi kan hre theuh awm e. Nghawng loh hi nei lo, a te ber atanga lian ber thlengin min nghawng a, a pawl lian emaw pawl pawl pawh sawi theih loh pawl lo mimal nun michhia a michhia kan tih daih kil kara mi thingtlang thlengin a mi nghawng hi na a ni. Vawinia hian a mi nghawng a nat em awm ngaiah kan nei a, thil thleng pangngaiah kan nei. Chu chuan kan ringtu nun zawng zawng mai hi a ni lo zawngin min kuai leh ta hial ang aw ka ti a, thil thleng ve pangngai tura Min ngaihtir zo ta em aw tih hi e ka thlir dan te pawh a ni mah mah a. Chuvang chuan Vawinia hian Pathian mite Vawinia hian chu lam kawnga ngaihtuahna kan seng a kan ngei e Pathian tana theihtawp kan chhuah a nih loh chuan a tuartu tur chu Vawinia Pathian chu sawi thin te Biakina kal thin te, fate nei te, tute nei te, chhuan loh la awm leh zel tur atana chi thlah tute hian kan tuar dawn tih chu chiang reng a, kan tuar mek bawk a ni. Chuvang chuan Vawinia hian Pathian mite hi kan inpum khat a ngai. Pathian mi tlang hrang hranga mite hi ka ti thin a, ka thian tha. Enge ni, ka sawi ngamna chinah chuan ka phak tawkin ka han sawi ve a tih tih hmaichhan a tih tihah chuan Pathian mi tlang hrang hranga ram veitute intel khawm ilang chuan khawvel thil tak pawn hlauhawm tham kan ni mawle. Ram siam tha khawp hi chu kan awm ang mawle tih hi ka thlir dan hi ka thlir sual mai thei a nia an ti thin a. Vawinia hian kan ramah political party hrang hrang an awm a, a nihna takah chuan Kristian vek kan nia chu Kristian vekah chuan Inthlan a lo nia, a ram siam thatna hna ka tih sawrkarna kan pek tak tak hi chu a nihna takah chuan a tam zawk vote chu an ni ngei mai a, a mawr chu a tam zawk vote lo awm dana hi ngaihtuah ta ila mi tam zawk hi chu political party ah chuan kan tel chu a ni lo hi si lovin kan hria. Chuvang chuan e eng nge ni hmelma pa hian kan thawm hi Engtin tin emaw hian a lo kaih lek a, thawng deuh hian ruahmanna a siam a, chuvang chuan mi tam zawk hian chu lam chu kan hawi mai mai a, kan inbum kual tawn vel mai mai niin kan hria. Chuvang chuan Pathian mite hi inpum khat ila, Pathian mite hi insuihkhawm tha ila, vawinia hian he ram siam thatna hi chu a kalkawng hi chu awm ruih maiin kan hria. Keimahni leh keimahni kan indo va, kan tih dan te te ah hian tute emaw hi lut turin emaw, inform khawm turin emaw, lo tel turin emaw hi kan inti a. Chuvang chuan keimahni duh dan bik hi tum din kan tumna avang hian thil hi kan ti fuh hlei thei lo niin kan hria. Unau vek kan inti a. Chuvang chuan he hmunah ngei mai hian he ram siam thatna ngei maiah hian Pathian mite hi kan inpum khat. Kan insuihkhawm, kan inunau ei tak taka kan lan chhuah tir hi a ngai a ni tih hi vawiin ka rilru ah a lian a, ka rilru ang ang pawh ka sawi chhuak thiam chiah lo mai thei a ni. Chuvang chuan he hun ka hmang ve thei lo a nih chuan tia Pathian ka rawn a, ka rilru a thil lo awm chu hla hi thu a ni a, thu hi hla a ni a. Bible chang refer tur chu eh awm tho a mara chu ai chiang zawk chu Kristian hlabu number 359 na kha ka rilru a rawn lian a chang lina kha Vawiini chanchin lo hung thlenna ni ni keini hi kan ngawih reng a khawvar kan nghah mai chuan hremna kan tawk mai ang lal chhung te i hrilh thuai ang tih kha Vawinia hian vawiini hi chanchin tha lo hung thlenna ni Pathian mite vawiini hi he ram siam tha tura kan insuihkhawmna ni nih loh chuan hun a lo kal hret ang a, kan tlai zel ang, kan tlai zel ang, pawisawi lo tam takin an tuar zel dawn a ni. Chuvang chuan Pathian mite hian hrui khat kan vawn a, Lalpa lam kan hawi a, kan inpum khat a. He ram siam tha tura kan theihna, kan chakna, kan thiamna, kan finna hi kan hman a hun tak zet a ni tih hi vawiin hian ka rilru a lian a. Chuvang chuan vawiin a lo kal khawm te tlem te ni mai la, chu chanchin tha, chu Pathian Lalram chanchin tha chu midangte pawh hmuhtu, sawidarhtu, inpumkhatna puangzartu kan nih hi ka duh tak meuh meuh a ni tih kha vawiin a gang tawi tein kan tarlang ve a ni e. Ka lo mel Lalpan kan zat a malsawm rawh se.